kan pathian hian a enjia kan hmu theina turin thima min da chang anei thin kan omhlen ero aphal ngai lo episode masalam kan en le chuan sawian le athian te chuan hun kan le phoenix tribe te tunnel chu muchuak in an lut ve ta ani kha an lo zui ti an hriat chuan hun iu chu a thin rim hle a sawian te chu an kong dan nan an hnung lama tunnel chu silin malwan pan le ngala reivak lawa chuan sakol tam tak chuan sawian le athian te chu hnung lama tangin an ron ta a tlan chuna tur om to lo bang cha tak chu ti chet an tuma ma se ti chet the ani lo voile khata body seat chu ena space ring atang chuan alo chuaka body seat energy chak tak chuan sakol zongjong chu ati bora ngal veka chumi nu chuan atopa chuan mi zongjong in ancient body tree omna chu an thlengta ani chuta chuan papet pathum an hnuwa an chakna chu half sane banseng level an nia ma se body tree chuan papet pathum da chu athunun vekani sawian chuan ma ni chawa malam pan chu thil theilo ani ti a hria chu wang chuan mi zongjong chu thokho turin asoma pol dang te pon an poma pol tin hian papet pakha thau an beidona hun klan le phoenix tribe te hian an ancestor an ma ni thla tu papet te chu an bei ve dona pakha chu sawian le athian ten an bei thung don ani ti chuan mi zongjoin an din hun an lo aveka sawian chuan athian te chu film khur hle turin a hril loka heng papet te hi an dam line banseng level an nia liam tur po ni se papet mai an ni to awangin na an hre don lo half fight sen pa ngai ain an hlom jok don ni atia zunar chon sawian chu atong thlamuana an omdun chung chuan eng har sat na po an chin fel thei tur thu a sei hun iu chuan a ma ang bokin fing takin nui chung hian sawian chu ma hroi turin a hrila sawian chuan hlona adan tir lova malama pana hun iu le ziu feng ti chuan an zui ve bok chutia an nei rol chuan body tree chuan ora chak tak a chua papet pathum de chu an ron har ngala sawian po chuan ora chu activate in action te chu bei tura in pe turin atia chak takin pol dang te nen chuan an bei tur thau chu an panta ma se banseng papet pathum te chuan an ma ni domain thau an siama voile khata yana le action te chu domain chunga chuan an luta tawian chuan he hun hi half cent papet siam domain ani ti a hrethiam mala heti lai hian hun clan member te po dark domain chunga an tang vek bok chuti chungpo chuan hun iu chu in ring tok takin anuya thil om dan chu athunun thei a ring chuti lai vek chuan ziu feng le apol te chu demon phoenix clan domain a an ve boka chulai hum chu lamziak ang mai ani achan chu hian clan ancestor half sen Btth chuting arts lam specialize ani wangani sawian te bula om golden puppet chuan crystal ati chuaka sawian chuan mi zongjong hena he domain hian papet thil ti thene ati har vek to ama ai khana chakle zolang confirm khor zolanga yan atia yana chon malwa pan ngala papet chu a chaklo na zong tuwin sawian chuan strike masa a chua 3000 burning flame dragon chu activate golden papet chu a beita ma se papet chuan a crystal chu activate flame dragon chu absorb ta vek mai sawian chu amang ang hlea chumi hnu papet chuan star power mangin dragon chu golden dragon a chan tir zui zat sawian be turin atir leta sawian chuan hung tora tuma ma se dragon chuan chan sa pelo dragon chuan ron su in a hmui chu hne takin amana a thei top chuin dragon chu ati che thei lo chuti lai tak chuan golden papet chuan hun rem chang chu mang tang kain sawian chu be tumin apan zui le a ma se sawian bullet hen na chuan zunar le midang de chuan papet chu slash attack mangin anron beita papet lama chuan slash attack asura ni ber papet chu alo indanga pok na taka chuak zui engma chiang taka hmu thei ani to lo mi zongjong chuan atopa chun papet chu anti top thei ta ni in an ngaya chu wang chuan be chu an chol sana ma se ian chuan half cent thil ti thena chu o sam taka hne thei ani lo ti a hria a thla alamuang lo hle vole khata star power lo langin ora chak tak alo chuaka papet chu aron lang le an attack na khan papet laka omzi anei me lo hle
an ti thin rim zual so emati mei turani pape chu thin rim le na khata amite churon eng chuakin athil ti thina zongjong chu man chu atum ta ni in alang yana le a thian te chu an boi ta hle me ya chu ti lai chuan demon phoenix tribe te chu an ancestor half sen pape chu an lo be ve mek boka papetina asiam lem zia ka tang chuan spirit beast tam tak an lo chuaka an chak hle in venan bel lian tak an siama ma se chu po chun omzi a nei lo a chheveka beidong du big lawin papet chu an beizom velia chuti la chun hun yu kai hruai hun clan member de chun an clan thla tu half sen papet chu sil turin chakna chak tak an chua hun yu chun an thla tu chu an kai tho thei chuan lok na na sat tak a thlen nge ringa chu wang chun hun yu chuan hun clan mark chu activate ta chakna then khat chu papeta chun a fuse ta ma se thil om dan chu adang lam ta thut mai an ancestor chu a kai tho theilo mai ni lovin a ho te chu so chen aron mana thil thleng te chuan hun yu chu ati thin rim hle ama po chu papet chu na beizui vea ma se thei tokin alo dang zela beilet mai lo chu ti thei dang anei to lo heti la hian ena chuan a sol power min papet chaklo na chu zon chu atum ta golden papet taksa pum pui chu thete takte manga inzom khomani ti a muchuaka maka ti hle heng thete hian papet chu an control ti na ani ena chuan thete chu bodhisattva ancient ti atanga lo chuaka ni ti a hrethiama chu chun papet te chu athunun vek ti na ani heng thete hi papet chaklo na ani nge yang ti a hre chuak ta heavy ruler chu ala chuak ngala a thian te hne na chun papet taksa hian thet tam taka oma thete chu an vai ti cha tuma an be ho angai don ti a hrila aro mana chu an vai chon an hrethiama che chuak turin ending ngal ena chun malama pan ngala ma se golden papet chuan formation a siam ngala chu formation na tang chuan golden energy ball tam tak alo chuaka ena chuan a thian te film khur turin a awa a heavy ruler mang chuan chung energy ball tam tak chu a block zuya ma se papet ron pe na chu a chak tu tu ena chuan a six joint body flowing ruler technique nen papet lama pana energy ball zongjong chu ati topa papet ma chi a chuan a thleng ngal a heavy ruler a na taka attack atum lai tak chuan papet chuan formation dang activate chu chuan ena attack chu ati topa lo theiloin ena chu anung tol le ta ma se ena chu a beidong lo a heavenly flame main thread frite takte te chu halatuma ma se a kang man lo ena chau hian thread te chu a muthaya a chan chu midang te chu alchemist an ni velo awangin sol power an mang ve theilowa an mu theilowani ma se ena mei alawang chuan mi zongjong in thread te chu an mu thiam ta an ni point ti cha tumin an ron beizui ve ta commander king yang le a thian te chu an chema sa ena point a ron zom ve zat bok ma se voi le khata an hnuaya star formation a roin honga ena chu amana roilam pan chuan a hruai thata papet chuan ena chu tha atum ngei ni in alang chu chu mu chun junior chu alo mang ang hle a papet chu ani dil hmoin aron be ngala papet hian junior attack na chu pumpel ma se junior ina ni dilaka chu hian threat pakhat chu ati chat hlo mai ti rol chuan midang chuan be chun zom zelin threat tam tak an ti chat pok papet for tu threat chat wang chuan formation chu atopa ena chu topa chu na chuak theita hei hun dik takani ti hria in 3000 lightning movement technique mangin chak takin papet lam chu ena chu na pan ta papet taksa hian threat pali chau om to a ena chuan chung zongjong chu ti cha vekatum a heavy ruler le heavenly flame nen chuan be tu mina in buat saya ma sirang takin threat thar chuan golden papet kut chu bodhisattva ancient tree nen chuan aron thun zom le a revak lo chungin threat zongjong chu ain zom le ta vek mai ena chu a hlau thong hle papet chuan a thil ti thina chu anei let le vek to a ora chak tak mang chuan mi zongjong chu lataka anor son veka ena din mun chu a hlom em awangin zunar le midang te chu an hlau thong hle a chuti la chuan golden papet chuan a chakna zongjong main black hole chak tak asiam ta pulling force chak tak ron chuaka practitioner chaklo ber pakhat chu a tan chuak theilowa black hole chuan a hi blue tapak mai zunar le midang zongjong po an buai hlea black hole himna chu an tuar hlei theilo ena chuan a thian te chu din hun hlom taka an om ti a hre chianga an thi a phal theilo noilama a chuk wata a king kong glass body chu activate ta a vasra body hi ani tur anga a man thei to awangin a chakna chu sang taka ni to ena hnunga chuan black hole himna laka an himnan an om veka chumi hnuwa ena chuan
energy chaktak mangin golden puppet black hole hlom tak chu atibo ta ani ma se puppet chu a thin rim zual sawa a hlom zual hle energy ball tam tak mangin a beile le ta a yana chon mi zong zong a hum hi mangai a hnung tol theilo zi anina a pek dragon phoenix armor chaktak chu a activate ta a heral thomi dragon le phoenix chakna atanga siamania ahma chuan pho angmain aron langa chu chuan energy ball te chu ati top veka ma se chu pressure na taka wang chuan ina chu a hnung tol dewa chumi tua ina chuan armor chu silk forma a chantir veka a chakna zong zong nen golden puppet chu a beile le ta puppet chuan bum theina huna nei lova lataka aleng dor mai chuta junior medusa le poison gal te chuan anun beizui hala strike chak tak tak mangin an beya body sadva ancient tree nena in zom thread zong zong chu anti chat vek bok ma se thread som pani te chu puppet nen chun ain zom le tlat mai ma se ain zom fel chian ma chuan yena chuan chu hun tha chu hlo adu to lo a thian te chu tung tol turin signal a pe a chu ta octane fish blast chu a king kong glass body nena mang kopin a eteka energy na tak aron puak choka puppet chu vuta a chantir ta veka domain po a chejui ngal vek bok domain na tang chuan dam takin an ron chuaka yena po chu hliam tur mi loina om bok al chen ten hena he puppet be hi a hau tak tak zeti le dragon phoenix ancient armor inven himna an nei chu an van nei hle ti asoya nei lo se chu an jinga pakhat ma andam chuak lo mai theyati hemin hu hian mi zong zong hena recovery pills a pe a thil om dan chu ala fel kim lo thu asoya an mani veng him tura adin la hian an chakna chu rang taka la le turin atia mi zong zong in athupek chu zomin in recover to min an thuta a chuti lai chon ina chu an bula chon alo ding renga alo venga chuti lai chon hun klan le demon phoenix tribe member de chon puppet dang pani chu an la be renga an domain te chu al lang renga ni hun enga ma chen nu atopa chon pol pani te chu domain atang chon an lo chuak ve ta ma se hliam na takan tur an chaw hlom hle ina te pol din mun that mel taka an oman mu chuan hun klan mi te le phoenix tribe mi te chu an lung oi lo hle a junior chon chung pol pani te chuan an chakna tam tak an hlowa an mi te an hlo nual bok ti a mu chuan an mani laka boina an siam ngam arin lo thu asoya ina point chu tiang chu aring ve bok ma se body sadva ancient tree hian har sana danga thlen le ang ti chu a hlau hle a half sen pathum chu hne to ma se hlom dang enge an ma om le don ti an hriat lo awangin ina chuan 6 star dozen level noi lam tu po chu body tree atanga hlataka chuan om turin atia mi zong zong in a soi chu an pom veka an level thar ber hi seilokila an jin kong zo chung khen queen medusa le in te hian 6 star dozen an thleng ve ve to a kinglin po 6 star dozen ani mek bok tin poison gal hi 7 star dozen ala ni meka goklan general te hi 8 star dozen ni in commander king yang le yan hi 9 star dozen 6 change level ve ve an ni a junior hi 9 star dozen 8 change level ania a level a sang berani zon yana medusa junior in poison gal le commander king yang baka mi pati te ti lo chu pon lama an lo om dona tiang bok chon pol dang te pon a member chak berber te chau malampan turin an tira a bak jang chu hlom an to pal thuta an him jok nan pon lama an lo om ve bok don ani ma se body tree an nei rual chuan chakna mak tak main aron throi bo ngala mi zong zong mit mo chuan an bo ta vek mai chumi nu re vak lawa chuan ina chuan thil mak tak mai chu atong ta a hall of souls mi ten a master le sauklan member te an beya an thatlai chu a hmuwa chu illusion awang chuan thin rim na le ho nei na khat hall of souls branch pakhata om thutin hall of souls ami soul and void tam tak ama an lo dinga zangena tel lek lawin a that ta mi mai sawian chu ein thunun theilo angai tu na chu rel runat na satakin a khatani chuti rual chon body sadva ancient tree atanga energy trade lo chok te chu ataksa alu tranta a chu ama fight sen puppet pathum te chunga thil thleng angchi kha ani khongai na tel loin yana chu phu balak tu na chawin a khat zela hona le a chevela dark energy chon amita titel veka ama soul and void pakhat tha atum le lai tak chuan body si chu alo chuaka ama phor tur thread zong zong chu body si chuan ati chat veka yana chon rang takin a hriat na anei le a chu din hun hlom taka tang chon a har chuak ta ani yana chon illusion me ni ti a thiama papeta achang lo chu alom hle chu ti la chon om na chu in thak thutin hun mak tak
lungpui chunga hian alo oma ama chuan thing upa to tak na po pakhat ma nei lo chu a hmuta a awian chuan thing upa to tak a nei rual chuan hunkal to thil thleng aron langa kumsang chuang kalta a bodhisattva ancient tree alo lan tir khan dodi pakhat chuan ancient bodhisattva tree lo lang tur chu kumzatam tak alo ngak to a aro manna chu Btth atanga lele van chakna thiang hlim tak chu lak chho veka continent pumpui athunun theinan athil ti theina chu na sataka ti pun atumani chu dodi du am tak chuan bodhisattva ancient tree a chakna om zong zong chu a hiaplu tranta a body tree chuan na satakin adaw let bok he dodi ina athil ti hi lele van dan kal ania ma se chu chu apai salo thunei na pum hlum nei chau chu adu ani ma se chu ti lai tak chuan space a void crack aloin honga dodi level kai dang aron lang le ta a hemi hian phubala tur le chu dodi du am tak ne na an boina nei chu chinfel tumin chu ta chuan alo kalani chu dodi local le body tree bein awang chuan dodi du am tak chuan thina apum pel thailo dodi god level ni ma se chu chakna chuan ati chheveka athita ani sawian chuan thil omzia chu a hrethiam ta a dodi du am tak chuan body tree chu chakna thiang hlim tak chu absorb sakin alo ti cheto a body tree atang chuan aura dum dark energy chu alo in siam ta ani chu rel runat na negative emotions atang chuan illusion le papete chu in siam vek ani bok chumi omzia chu tuna chuan bodhisattva thinga hian tharau pahni a om to ti na ania pakhat chu dodi chung ril nat na negative emotions atang lo piang tharau sual ania pakhat chu ancient bodhisattva tree tharau thiang hlim ani thum chumi awang chuan bodhisattva tree thil ti thena zong zong chu abau de vek to yana bulvela chuan Muttui dum chu ro sur angmain atla tanta a Btth atang ngeya Muttui lo luang chuak ani sawian mitmeng chu lungai na ina khata atopa chuan he bodhisattva tree hi man line thil ti thena na sat tak nei ani ti a hrethiam ta ma se achakna chu dodi god tu am tak wangin tiang hian na po nei lewin alo om ta ani sawian chuan ati thei tur chu angai to tanta a chu ti lai tak chuan akota tangin bodhisattva chi bodhichi chu alo chuak ta he si thin illusion lakata a chan chuak thei ani chuan thil ti thena na sat tak akeng tel ngeyang ti in angai to a ancient Btth chunga energy thiang hlim tak cheto te chu asiam that le theya ring a heavenly flame hangin sawian chuan bodhichi chu ti thiang hlim refine atum ta chumi no bodhichi ta chakna om te chu thinga chuan an luang lut ta zol join thingro vek to chu alo hring le tran ta sawian chu anui suka a hlo thling to ni in ein ngaya ma se thing hena chun ngai dama dila bodhichi pakhat chau ane awangin he hi ati thei om chuna ni thuwa sei voile khata thingkung atang chuan bodhichi dang chu alo chuak ta sawian chu amang ang hlea alom hle bok bodhichi dang tam tak an lo lang zuya chung sit te chu quality sang tak nei vek an nia chakna thiang hlim takin an khatani sawian chuan makati hle meya heng sit te hi pon lam khavela lo lang ta se cultivator chak berberten nei tumin an beina sa hle ang ti asia ma se thingkung chuan atran puin adu awangin heng sit te hi alo pe zokani du amna chu pai bawa achakna thiang hlim tak chu siam thale turin adu ani sawian chun nei chungin Btth hena a phatsan lawang ti atiama a heavenly flame chu activate a bodhichi chu pakhate ten refine atum tranta a energy chak tak chu bodhisattva ancient tree pumpui adara thingna dang aron chor chho belle tranta a asidar kartlen te nuwa sawian chu a chaw ta hle a chakna zong zong chu amang zo ti ti dera ma se bodhichi pakhat po al refine zo lo a kut chu a khura thok po a harsa ati tan hle thorim na sa takane itnuwa ato pa chuan bodhichi thiang hlim tak pakhat chu ati thiang hlim vek theita ani ma se chu ti lai chuan a chaw lu tuka ading hlei theilo le a chuan thuin chu bodhichi chu thil pa ngai ani lo ti asoya pakhat refine nan po ado chi a spiritual power zong zong chu amang zo de vek to ani chu ti lai tak chuan bodhichi zong zong chu zoi zoin alam pan chuan an local hnaya refine chun somjel turangen ang mei hian an oma sawian chu chaw zet thian anuya zol rei vak lo amamo thu soya chu thu sei zo ro chuan voile khata thinga tang chuan golden energy thiang hlim tak me aron luang chuaka chu chuan aron hual ta
chu energy chu ain zum khoma anuya chon lotus ang main ain siama hi do chi spiritual energy recovery formation ani a chevela tang energy aluang khoma rang takin sawin chakna chu ain siam thale ta yana taksa chu chaktharna in a khat ngal wata ama aya chakjok ni in ain ria ama chon body seat panga chu anron kala nui chungin sawin chon a heavenly flame chu ati chaka a chakna thar hmangin body seat panga chu voi khata refine ta tuna chon body tree pung pui chu adam kim thei to don ti a hre thei chuti lai chon thingkung pona chon medusa poison kal thing yang te le midang te chu tranpui thei lovin illusion a antang feka ma se chuti lai mek chon sunar chu a har chuak thuta engkim chu illusion mai me ni ti a hre thiam ta chumi hnuah midang te po ron har ve zelin phoenix tribe mi te po chon ron har ve tana ma se hun iu le pol te chu bhumna an la ta nga hun iu chu continent pum pui thunun ang main chapo takin au chuak ma sa hle thintrim cha thian jiu feng chuan ati har ta hun iu chon to pa chon athil mu zong zong chu illusion me ni ti a hre thiam ta ani thingkung chunga chuan sawian chuan body seat panga dang chu a refine meka energy thiang hlim tak chuan body tree chu alo khat veka ato pa chuan thing chu alo siam thar le ta ti chuan episode chu heta hian atop ta ani ancient body tree wang hian sawi hin eng tiang chia hlok nange ane tharang ti episode dot le hian kan hmu dona tin in beina po a om nual don ani sawen le hun iu in beina te mu tur om dona tin all of sesame second tian jun po aron lang don bokani episode dot le kan hmu le tho don nia milo thir saka wangin lom thu ka se